kan thenom pitar dam lai thla le a thi nuwa a thla chet dan ahma sa in tuna karon soi tur hi a hming le khuwa soi rem don lova a chan chu kho khat kan ni mai ba ka in thenom in len po thin engkim eitur po atui tha in paizon liam liam ang kha kan nia kho hming le mihring hminge ro chu an phalna kan lak lo wangin kan thlak danglam hret angai dona atong tu mi sang sang tuna tang le keima nge na ka ton te karon soi tel dona a chung te po hian tonan neya chu po chu arem chan danin karon ta lang tel dona soi toangin in thenom chi kan nia a hran dan an soi po hi kan re chiang hlom hle maya a thla le a hran dan hi atong tu zirin a hlomin karon da dona ahma saberin adam lai thla atong tu tena an soi ka hriatang hi karon ta lang phot dona ni ama pisoi luai hi kumsom riat pahni mi ni in asma na nai rei tak alo dam lo to a kho ber ber thina kan soi le du chu an chung ko mi zia hi mi zai dam lo le thenom khoveng hriat po in hau bor bor mai thin le an fa te po hian nu le pa zan nei wak lawang chi khan nia an nu le an pa te anan khumna thu te po hi thenom khoveng tan po hriat pha ka anin hau chuan lo ip choi choi na khopa tongkam moi lo man khum thin an ni ani pisoi luai hi ke ni chuan pisoi kan ti mai thina rei tak chung asma lo nei to ania wang le ama hi kumu palam hi lo ni ve to bok nen eng ti khuna nge kalang ti khotlang poina an beng khon ra nang kha hani ve to ni adam lai thla hi mi sang sang ton te ni hloma ngai thla kanom jok nan keima to nangin karon da mai don ani tu khat kan choi kham ka chung te a then phei chu lo lama an kal liam to a kanau chi a mei chia hi pisoi hi kal mai the ani do wangin a chung ten in ti fel phai turin an soma pisoi te in chu ati fai puya keima chawin ina eng modify in kalo oma ani na taka chuan pisoi chu kal mai the ni do wangin keipo in lama kalon ti fel ve a alo thi bal poin khwal khwa tangin chung khat nai wai te ano kal ve ngei dona kaloin pu cha ro ve dewani thleng ka sil zo chu ka bel no sa chu do kana ka khop hula aro hunarem nu tan ka tia karem fel ve lai chuan kom chaka kan kong khar zo na chuan pisoi muang changa a pheiden den hi ka muwa ka bel rem lai chuan amurenge mo ti lai chuan engtin nge alo phei theile kalo ti mai maya ka thil ti lai chu dain ka ba enzuya kan kom chak le kom charin kal vela chuan zunin le wok in chi aum to sia zung turin akolomoni tin zunin chu ka ba ena ma se to ma chun lo om si lo akalna tur om nia ka nga ya chuna om box si lo wa kom chak tela le da ba insan ni box sia kan hoi kwal vela ka mu tak silwa chuan kanau anintifaya om chu kan ko wa alo pheve leya in chung po ron lu te lo chung ko ta chuan ding dunin kanau bula chuan pisoi chu achuak pe mi adam to mi kalau ti wata kanau chuan makti hmel dawa minen chungin voin phei chu a chaw zual zo kan tia chung khat te po in ko khom ano tuma ano soi ho me ka sin nang po iman vele lon phei turin lo ti che kalo tum zo ka atita ni in chunga chun kan lu du na in chung kan lu chu do kana ka bel ka khup kha chuata alo ta dar phung maya atlari engma kan resi lowa kanawin engatinge chuata bungbel hi awm nuaya idami mintitani keichuan dalo kasil zowa do kana khan ka khuphul zo kani khatin ka changa karil ru chuan ka hlau thong ru le maya kanaw bula chuan kom chaka pisoi pheilai ka mu thu chu kalo hrilta apon fendum apar trial le akor uk zordeu hachunga ka mu chian thu chu ka hrila kanaw chuan makati ve le maya chu thuam hnu nge mai chu tuna a ha box sia chu tianga chuak theini to si lowa kan kom chaknu po anaw te hnu te pe amut puila chuan kongka zoite in hong hria in pisoi o nge mai chuan thangpui
itui bura al thadewa kalau hmuam ange hatia thangpui chuan he pisoi imu renga mo hatia tuibur hmuam tura elo chua thei jok ni bangrela kha lo hmuam ro ti le tho chu harwal zom ngala chauka chuan chua chuan tu ma chu husilo midoi chi alo ni bok nen a hlau lu tuk chu an kom chak chia apa te na chuan tlan chho ngala a chung te ne na chuan pisoi thla che dan chu a hril ta vek maya apa chuan adam lai thlai na ron tlo ve che ni chu lo vak tur ani ngai lo ve alo ti sam e ta no pang kumruk mi vel chu ekina ein thiar lai chu a trap ta vak maya anu le pa chu watlan ngal watin boya enga tingai tra vak vaka tia vapom thong ngalin in chunga an lu pui ta ni an lu pui nuwa chuan a chan an zot lia kek lai khan api kom thlanga dam lo khu alo kala e kham to ro mi lo tia kala e kham don lo tin ka changa nasa takin rap om deuh deuhin min chiat khum vak vak maya ka hlau lu tuk chu ka trap tar ngot mai ni a bo lai po ka hrelo reng reng ati ta ni heng adam lai thla mutu te hian an hmu hun an soi le hian an hmu hun dar kar vel hi aloin ang deuh vek zela hemini chahnu lamda ni vela hian pisoi po chu a chat thla ve ta ni a thi nuwa hian a hranga sa ema a phanu ama ti do da tu deuh phei hi chuan a hlau em thina ama po hian a ngam lo ni ber maya ama pisoi ruang hi tlaiwar puyania mi lai nat le khongai hlo le maya a chan chu a fa te hian an ti du da tho hi tlang hriat ania zanreya thalai an zai tui deuh lai chuan an chura plate an rem that vek si chu ron pai tu omang mai hian chaklam deuh ron pai tu omang mai hian chaklam deuh thleng hian aron in pai chho thuai mai ni chu thalai tui taka zai ho po chu an top chiang kher maya an bun hnai dewa thu ho chuan bongbel ta ho chu an chhar khom ta rem thalu tuk chuang lo chuan dokan chunga chuan an da khom taringot mai ni ngai thalo tak chung chuan an zai le ta an zai tui le tran chi atia chuan in banga skirting rangwa a thlang lam chu vuak rik thuai ang mai hian ari phei thuai maya zai tui lai chu an top chiang kher mai le am bikin mei che ho chuan an hlau hle maya mi pa ho po chuan hre thiamin alai lama chuan an thut tir ta hlomani thanglam hi mihring lu thei lo ani zia chu le tanga asan zong po hi fit som panga vel lai chu ni ome mihring tan ti hlei thei ni lowa ti thei po ni sela arik rual khan light nen rang takin anen po khan engma an mulowania chutianga thutna in siam rama an buai ra ulai chuan tukber thanglama mi ber chu arai vorile ta thuai maya thli tho chu engma omsi lowa chuti taka ain kharing chu makan ti hle mai le adam lai thla te asang ti an soi te kha an lo hredeu vek to bok nen an hlau zual to hle maya atuk zan khohar in reactor in pulu te po in tuber bulo lama mutchu anin choril ru tham hlom mai oi me hroi tu te chuan hrethiam takin tlomngai chuain akil lam chu an lua ta zo kani khohar in riak zan khatna tang hian in riak po hi an nei tam lo hle maya thenom hnai vai po phuro lem lo takin tlomngai chuain anin pulut ve sham mani zo ka chung khatlem le keini unaw chu riak ve turin min soma kanu naw li chuan kanu ten riak ve tura min ti ve tla dawangin kan riak ve ni zan khatna chuan mutma dawin an naw muante a halo honga ani hi heti hun lai hian bial zai pol conductor ania lan zira wangin aron ho tlai dewani aron ho hian tuma kan lo lamu hil bik lowa ani chuan keyboard te ron honin zai hawang o mudala chuak lo boka aron ti lung mai le rei vak lo chu kan zaya kan zai zo hnuwa chuan kan mu fel ve ta ni kan mu hil tran don siar tia chuan muante an abula keyboard da chu ama chuan khoi tu ommi alo chuan aloin metrita thut mai ni chu khohar in riak ho chu an thu chuang hal suak maya muante chu then khaten tunanga te enga tingei meri ka
ahun to lo em hi tin an lo hril hloma lo sa to nen kan phutlang hlom hle maya muan te la chuan ka khoi to lo hrim hrim in kho chungin kamu dai to lo om khoi don poin mutna tangna khoi phak lo hrim hrim hi atia alo tang na sa ve em sia kan han mu le a kan mu hi le don chawa then khat phei chu an nar sak sak to ang ke ne ro chu kan la har chiang kher mai le mutna chun kan la ti ti sap sap maya midang ti har lau tak chuan kan mu ani chuti lai tak chuan bangpo lam skarting chu ring mang kheng hian a ren zu ri phei pop pop maya azut kwal chuak vek mai ni hian ka hria a san zong chu kan soi to kha jing lam panga chuan muante ki bot chu aron rilera drata muante po chu har thutin anin ngala midang po chu anlo haravek to ni plaka poka huwa silawa awan makwe atinwa nu amaya midang tu main an khoi silawa ti chuan amutna sira chuna da to maya are ta chabani hemizana hian khohar in riak ho hi mumang po anom lowa jing alo ni chuan anin pu chuak deuh vek maya rianon le chu achak omlo e matin ni azan le a chuan uai me hruai tu le mitlom ngai tlem te chau an riak towa zantira chuan khohar in riak ei tur huana sarjuk chu no panglam deuh pahni chu lo turin an tira an juk lo an du tok nuwa chuan an ron chho ve maya ma se in hnuai thim lai a chuan pisoi nge mai chuan a chhak deuh thim lai tang chuan alo en reng maya an hlau lu tuk chu rak chulin an tlan chho ngala in chunga mi te chu ring taka ron awin an tlan chuak ngala enge ni ta in rak chiam chiam mai tin milo thlamuan ngal siam siama kan hlau lu tuk khona sa box si chuan kan soi mai thei lo le ngal re lo deuh kan nga nuwa chuan thilom zia chu kan soi ta ni midang chuan an han en kual vela engma an hmu chuang lowa pisoi po hian adam lai po hian wana sarjuk hi aro em thina ti chuan sarjuk te kanei zo nuwa chuan mu zai kan rel ta ni arya chhun zoma te chu khom deuh hlekin kan muta kan mu chu trapri kan hreta khoi tanga ron ri nge tia kan hoi kwal ruai lai chuan in chung lam lianga chuan zo te hi alo trap lek chu ni in pisoi tari ang chia hian a trap le ngala kan han the chuaka alu theina omte kan ti phui vek nuwa chuan kan mu le maya ma se kan mu fel chawang tia chuan khoi tangin nge aron lu ti turin lianga bok chuan alo trap le ta awa han mak takem kan the chuak le thuaya avanu chuan kapi du tok toro in leng le min ria pui tu te po itimang ang lu tuk te khongai takin min kalsan toro yomna tura chuan thamuang takin chol toro aron ti tap hong maya chumi hnuwa chuan are hlen ta ni tin zote po kha aron lut zom tami alo bok pilun thangi thla che dan Mizoram marama thil thenga niya kahria tira chuan anon ron thak ba ka tual thatu te hi an sual ka ti be hle maya min hrilang ang hian kan soi le mop mop mai do nange he thil hi atak nge thenga niya arei to boka tu poima kan soi lo tura ngaila lun thang hi barmaram lama tanga in hno tura ron choka niya kan khuwa hian ron lut ve ro in puramate chung chu aron bel ve ro maya puramate chung hi chang chabe tak ni in an har sa ve hle maya ma se an felem em thong luni chuan in hno pain puramate chu apui ve na sa thina puramate chung tan po luni chu an tang kai pui hle thina lun thangi hi patil kan tiang deuh tho hi ni ome ma se mel chelowa avun hi anonal ve phian ani ome ma se ache zia ve lai ro chuan pa takani loi sia kum khat chu om ve da der mai chum khat hlo thlawa in hlona ha muwa lo hi khua tanga hlat deuh wang hian aria ka tho an ti dewani anei tu te hi chulanga kaltu man nia alo nei tu te hi an har savak lowa kan khuwa hi chuan aum thei pol tak ani hial zok ome riak ve tur dang hi mi pa pahni nin pakhat zok hi pathloi ania pakhat zok hi nupui nei lai nia lun thangi pon ria ve chu a hre vak lo wang chuan tel ve ta ni kar to pa ho an tuma
in rin li no ni chuan anei tu te po fe ve in an ho ma thung Sunday ni chuan lun thangi chu a ho ta hau lo maya purama mang ang chuan lo nei tu te chu chan china zo ta chot maya an ni chuan ron ho tura kan ngai sin lo po an la hlom lova tinan lo chang maya aria puite chu an lo ho tho sia hemi tumariak ve te po pahni hi moi le felaten nia fela hi nupui nei lai ni moi hi pathloi ni thong kan ti to kha purama chu angai chu tha thei thlot lova aria puite la chuan Sunday cham don an yang kan ron ho Sunday lom anti mai box sia chonu hera po chuan alo ho tak lo wang chuan purama ngai thazan to lo chu afapa upaber nen chuan lun thang te rian lama chuan an kal da ni thloman thlen hi chuan atlai to angreng hle maya lun thangi reng reng chu mu turam lova an han kolom lom po chuan chang tu tur chu anom lova nu ma te chu an han zonga thlam vel chu thang deuh hak hian an ria amai ro chu mu an nei lova bedong tak chuan an ho le ta ni in an thlen hi chuan an thim chul towa khotlang hruai tu te hna purama chuan thilom zia chu soita azan la la in thlo malam chuan pan le ta nga la in sem darin an zong nga la rin lo de win lo sira an tui choina korte kama chuan lun thangi chu an hmuwa nimin an lo khu ve dewa arwanga chuan hliam hnu ma alo oma anandana chuan re hluma angber maya pong sual po atok ni na langa arwang chu kholam chu an pan pui nga la moi le fela chu thu zo pia turin an la nga la police ten an dom ngial hnuwa po chuan an in puang du mi alova police te po chu an be dong hial to ni an riana bula fe ve te po chuan tlai lampanga thlam chunga tre deuh that that rian hriat thu chu an soi mau maya boruak po chu atang thar le ato mai le ria riak ve thom hretu te chu thu an zot fia ve le a heta tang chi a hian fela le moi hi an tal boi tan ta ni police ta chuan moi le fela chu an ko le a moi zok chu hemitum hian ain puang ta ni ma se fela chu ain puang du tat lova moi a hian apo ve du lo nge ni zela chuan an pahni chuan an la tange nge ni heta moi in puang ina soidana chuan ho kan tum hnai ve to a chome tur kan lak lai khan lun thang kha in bual turin akala ti pa chuan kan thian tun chuan chome chu kan la zela lun thang in bual na bul chu kan thleng bol maya alo in bual zo don chi hi lo ni anal ro em awang chuan kan en renga min hauta ka chuan har thutin kan kal le maya kan soi chun zom zela thil thalo tak kan ti thleng ta ni thlama lo lu chu koi thlunga lin kan rek nga la kan pong sual nga la ni ati ta ni hetiang thuvel kan hriata ka chuan kan chek tlak tlak hlum maya ma se tual thatu te hi kho khata po om thei pol anoni boxi nen rei vak lova anon chuak le maya zalen takin khulai vela te han lenga zana pakhat ma an nei lova pura maril ru chu adam thei thlot lova pura ma hian fanuang mai na lo en to sia tual thatu te in thiam lo mi alova anom ba ka ngai dam pakhat te ma andil du lo te chuan pura ma thin chu a khei hle ni ome hanti vak don se boine thui zo ka to hlau sia a khin tur te la kho khata po miom thei mi hung chung kwa ani box sia thinrim tun chungin aum tlok tlok maya zan kha chu pura ma chuan mang mak tak mai ne ya in la ne te po ani ma zo kang chu amu chu hareng chuan in thrasia lun thang chu fia takina hmuwa lun thang chuan re hlumani thule arap thak taka pong sol ni thu chu aron soya misual te chu ana thayang bera hrem turin aron nge na asoi zoa chuna bole mai ni purama chuan FIR thelu chu ala hre van tho ma se zan thum ngot mai lun thang chu in larin ti turin aron gen boxia atopa chun purama chuan FIR chu a thelu ta ni moi le fela chu an man le ta felai ro chu alain puang du hau lova fela tu nu pa phei chu anin then pha nge ni kho chung chu lun thangi thina chuan a kha hne le maya lun thangi ruang chu phorin an postmortem ta arwang hi alo cheto hle maya arwang phortu te po anwak tuara
kar khat don chu ei tha thei lo te po an omani ome an postmortem zawa chuan re hlum nge ni ti an hreta jela an lata a boi thlak bera chu fela a in puang ve du mi lo mai hi ni lun thangi thla hi a thatu te chunga hian a chena sa hle boka a thla hi a chol hadam thei lo ani hange zan kha chu fela te chung chu ati boya an mu re lai takin fela te in bang chu thir hriam takarinang hian a in rin phei pur maya an hlau hle maya an mu fel orang tia chuan in chu na tak mai hian a soi vak mai bok an hlau lu tuk chu an tre chul maya thenom te po an thom hria chuan an ron tlan khom hial reng ani rin danero an nei to hluma moi te te lamai ro chuan a che thu sai omlem lova a in puan wang te po ni ange zelama po chena hle maya moi te hne na hian a che masa moi te chuan ti hian a soita ni lun thang hi ti ra chuan manglama ka mu thina mang mai te in kawuk sak te chiam lova kawuk sak lo chu alom lo nge na zokin ron chetat maya zan khat kamu chu kamu hil nge ka hara chiang takin ka soi phak thei lova kameng nge changkeng shebok sia thok har sa ka ti ema lun thangi thla chu melo thut bedrun maya arithle maya amala chu adang ema damlai ni lo ti ka shemai alei chu ron chhuwa wakina sei kherasin alei chon ka mai vel chu hol kuala arim chiat dan chu pui takani aw wakatuma ka aw chuak theilowa ka aw chuak theilo mai ni lo ka che theilo shim ani minen ko pa chuan e thian pa so in puang turin tiro aron tileta ole kaloti mol maya ole kaloti chu kalo tong chok ani nge turani fela chomron soi harin iba han awna sa chiam ve aron tia kai chuan jinga kan soi donania kaloti maya hemi tum hian than toin min bol ho zui theya jinga chuan fela chu in puang mai turin ka tia alo la tum lo na samai lun thangi thla hi ka muji a thina a hre om thin khop mai tin lun thangi thla che dan chu a soita ni ngoi reng chuan a thuson dai maya jan lampang chu ka hu phor to hle maya kai chuan ka mu to lova fela nge chuan mu ve ta thung fela in puan dan le lun thangina ati boi dan he ti hian a soita zela kanom nuwa in puang mai ro itia tang khan lun thangi thla chuan min ti boi ve tana zana kamut hian mangka nei thina lun thangi chu kalo muji ale ngala atira chuan in puang ro aron ti thina ka in puang du lova zan khata tum ni tum thum mu chang te kaneya ka om chu anwam to lova are le mai ringin ka in ti lu zela are mai ta hau lo mai le ka in puan ma zana khan alowin la leya hemi tum hian mai mi zelang teu hian ka oma kameng reng chuan ka in hria zel in pinna thira chuan lun thangi thla chu aron kal tlanga kalo en renga local hnai zelin in puang ro aron tileta ka ngoi renga chu ta le ka chunga chuan aron thua alei chu aron chua le zok to arim chiat dan chu pui takani amala chu arit em le ngala rum tak chamin ena in puang ro atilea magdau chu aw chuak theimi a sei lo kha in puang lawang ka ti thei si ani chu vele ka hunga chuan min rekin hnai taka miron en ko maya ka tho thei mang lowa ka tal fuat chuan ka hria kan pong sual laya kan re ang chi kha min re ka thi mai donin ka hria thok har sat ba ka arim chem ema in puang ro ati rual chuan ole ka in puang nga lang ka ti chula kalo tong chuak ni ngei turani moi te chuan engen ya iwa han trena sa em ve min ti har lo maron tia trong po ka trong tha thei lova tuite min in tira tlem chuan ka zia te deu ka ngong le pum chu ana em bok kala khor deu zoi maya ka re fel nuwa chuan karin puan tur tho moi te chu ka hrila atu ka chuan police ma ka in puang ta ni hetianga fela in puan nuwa hian zela chuan an tang dun renga zel an tan nuwa hian puram hnena chuan lun thang chu in la lein lim mel putak chuan a tham ral ta ni moi te le fela te hi kan soi tongin mi khosa thei takania wangin belin an chuak le mai ni ome zela hian an tan chin kan hre to lova
an chan chu kanom bo san dai wang ani